bawkbawn baidan enang o ama sabera chuan marcha purun var le chi hi tuivuta kan chuang so photanga aso ma deuh hian soda kan thlakanga a then chuan tuidaya soda po hi an thlak thin thowa hei hi a thei ve ve a aso hnuah po thlak thei tho ani kan thil chhuan alo so hnuah khan bekang kan thlak le anga bekang hi tlem a zawng kalo thlak man to a mase tlem ka thlak bel le a hei hi aso bor bor hnuah hian kan bei tur te bawkbawn bepui aidu tih vel kha kan thlak anga alu te po kan bei tel du ni chuan alu te po thlak thel thei a tikhan kan thlak duang ang kha thlak thei vek ani mase aidu hi hel deuh se ka du wangin keimah chuan tuna hian ka thlak ngal lawa hei hi kan duh hmin dana zirin a thlak hun kha chu keimah nin kan duh hun huna hang kan thlak thei ani a tuite hi po ve phut to a ti hianin kan han chok deuh char char ri photanga ka gas man hi tlemin a chak lo dewa so chuak har dewa ase poi chuang lawa ti hian kan chok char char mai don ani a so hnu thleng po khan mo alo so deuh hnuah khan ti hian aidu hi ka thlak le a ti chuanin aidu hi kan han chok pil lenga kan chok le deuh char char anga minute khat vel kan chaw taw hnuah khan ching it kan thlak le anga ti hianin kan chok pil zel anga a then chuanin a hmin dawna chauh thlak te po a thei tho a ti khan keimah ni duh dan ang zel khan a thlak thei ani ti hian kan han chok le bor bor anga a so hnuah po hianin kan chok pa char char anga ti hian min koi dewa du te pon oma khatiang kha chuan ti khan min deuh hlekin an chuang ta ke chu min lutuk hi ka du lo wangin ti hian rei lo te ka chuang lenga chuanin ka off to mai don ani kan bei chu lo min ta a ti hian kan duh dan takin chaw nen te kan hme to mai don ani in lo siam ve theuh don nia